US sipaite anin thiar chuan hnuwa Afghanistan chu Islam sa khokai ruaina khir khiap kalpuitu Taliban tekuta atlulut le ani kha Kabul atanga tlan chuak du te thona trum hmuna anin no dan te chanchin lungchiat thlak tak tak thleng te po aoma chungkara Afghan journalist Fatema Hosseini I anchan chuana le atlan chuana po a hau takher mai Fatemai hian thlona trum hmun chu ama a athlenanga ya chu a hau taklai berani chunglama chuan lo puitu tur anom dona thlona trum hmun hung pona anche theibik lo atumram chu aron thleng zawangem tia anbuai khop mai kumsom ni le pasari mi Fatema hi sa khwana lama chuan alak tlak vaklo Muslim meichia te siltrin hijab akhum ve ngai lowa apa chu Afghan sipayani journalist meichia te dikna chanvo au chua puitu ania Taliban te asoi sel fowa Hazara nam alani tazui heng zongzong hi anram ron lakir le mek tu Taliban te tan chuan in tha na tling khop pania Kabul khodai fem aron thlen to ta ka phei chuan atlan chua ahun ti chu hril nona ngai lo Kabul atlom ni kha kan la reng ome nun phung mason ve to tak mai chu kum somlit chuang kalta thok le khata hruai kir le ania nun dan tia an lo hriat thin te chu chu nei rualin a chengal vek pathian ni zing ania Fatema chuan Taliban te chu Kabul khodai fema anom to ti ria hemi ziang hian ati dan ngain changtho paleya ATM a poisalak chua tumin a intlar le boka ATM chu man theilovin poisalak chua theilo hun a om thuai don ti ria ATM lo chiata wangin a na thona lam apanta jeans ke kor hain sneakers phei khok kabuna scarf abatel bokane Kabul khopui chu alun kher mai theizuar to te chuan aurinain theitharlam tak tak kezia cheng somnin kan se le tin an aulua lua hloma chachuna ei thinna touch begam chu kalpain ayan thuaka meyan zuk na lian chi te chu alola intlar put maya thilala danglam te chiamin alang lemlo anna thona chu sap tronga chanchin thar ti chuak thin etilat Eros News Agency ania awathlen hnu chuan thuthar andong zui ngala angai nom lem lo khop mai Taliban te chuan Kabul khopui anron lut mek ti thuni Fatimai chu anuin aron bepop ngal thuaya thomno fuallam inbel tur ngai tuaro khoimuna po Taliban ho anom toe aron tia Fatemai chuan ka thomno inbel hi aching lem lawania tina lo changa mase Taliban ho chuan an hmumo hleang tiro chu a hailem lo anram chanchin chu an thriat bel zela an president Ashraf Ghani chuan an rama chua san ti thu athan hnuwa phei chuan mi zongzong an chiai to a Fatemai na tho pui mi pa jinglama sut ne na ron office te chu chotnu hera chuan an namin cheina in anin thlak vek to a hlauna chuan mi tamber chu aman tran to ne hetianga an boilai hian Taliban te chuan president chena an thleng der to alonia chu thu thar chu an threlok lo mai chau ania Kabul khopui chu atlom ta tlailama Fatema chu hoturin a insiama mase thopui ta chuan mi patel lovin mei chetan pon chua angam omlo tianron thrilta annun phungpa ngai chu atop to tilan tir tu ne tuna chuan US in anrama sipaite atirlu ma angin meichia te chu nek chep anile ngal der to a mi patel lo chuan pon an chuak thei to lo hrim Fatema chuan lir thein in lama pana jinglama kotler lun tak kha alo re thuap to a dorin hongpo anom to lo tas begam po anlo khar to a anuwa
an meizuk na lian tak te chu anti chevek ti te a hrele nge Fatima hi antual chung news agency ta na athoba ka freelance journalist anipa boka khovel ram ranga news agency ten aron mang thrina chungzinga chuan USA Today po antela Londona an correspondent Kim Helmgart nen anin bepop deuh berani Fatima hi Taliban te opna nuaya akhosave manlo achung te chu anthu nei na chel voi khatna khan Irana antlanchia an nam anti duda em wangane kumsa ni le pakhata US in anramaruna Taliban te thu nei na apai thak nu khan anrama hian kirlein Fatima chu kumso mi lek kalania journalist anga atho chung hian meichia te din mun choi kan theina turlam hoi chu athur bing deuh bera Taliban ho po akom to nge a anjinga pakhat chuan Afghan hi kanla lakir le nge yanga tunami te hian kan theilawani chuan kan fa ten anron lakirang achan chu kan ril ru zong zonga kanin pek wangane nangpo kanron zong chua kang chenga ina chibai karon buk don chenia atia Fatima hian nial tu turani lo ti chu in threma se chu zong ka be sei chia lo tina changa an interview atangin kumrei polani lo aron thleng dik ta ne anin kongka anron ki kani chuan Fatima chu Taliban hovin mi bol hlo tia anpu theina tur akol nual maya anore wat tatul don athalak te ale khazirna chungchang tele khothlang ram te nena anin kung kaina angchi ta chu ti chiat vek ahim bera Fatima hi Bangladesha le khazir thinin Irana anom lai tang toin anu chuan an phak to ka zirna in thaber bera ada thina Afghana an nam trong le sap trong te Arabic le Turkish strong te po athiam pha meichale khathiam ani te khothlang ram nun nangin anung ti te chu Taliban holaka chuan himlo tak kania athalak le thil dang then khat chu a halral tareng bokane anu chuan apa na tho thin chungchang te afa te certificate le an ni na lan theina tur thil te chu ati chiain alo halve ngau boka azu am chun chu Fatima yi university certificate ane hetila hian USA Today correspondent Kima Khan pathian ni chonu Afghana chuan tlai lam ani tawang chu Kabul atlom ti hriat nuwa huachapin Fatima hi abepopa itraem puitheina chekanayem avatia heng international correspondent te hian tual chung journalist an thopui te hi an ngai venzui rengpe thrina chumia wanga Fatima hi avabepopane Fatima hian email in a chang le ta a passport le ID dangte US alu tura visa abuai puina document tele US State Department in a chan let na te avathon let vele thunga US sian a visa dil na hi andong tin thrila a bozui dan ture ro chu an thrilem lo thung Kabul atlom tak nuwa khan tlan chua theina kong hi mom chun chu Hamid Karzai International Airport atangin ania kong puidanga chuan mi hringan tamin Taliban te an rang lutuk to Iran Pakistan Turkmenistan le an thenom ram te chu nunna thap tak meu ani lo chuan pan ahim to lo Kima hian Fatima chu tlan chua theidan tur kong ada puita a ruam manna an siam main zona pakhat avazota ichung te telovin iron tlan chua poitiem ti hinia Fatima chuan anram din munenin a thei hlollo ani chuan kapoi ti love tina changane atuk thotrania Kima chuan Afghanistan le Middle East a mel riat te US sipayemo Congress member monena in thunzom na neite anbe pop zunga European politician te chomdol na thok tu tele journalist dang te po Fatima yi chan chua angai chungchang hi hrilin
USA Today hena email athon boka ami biak po te hian mala thei tura an ngai te chu an lo bevele chonga chutiang chuan an boikwal thotan ni hi journalist pakhat chanchuak tura heng mi hrang te buai ber trum alanita hial ome US sipaite anin thiar chuan nu khan US embassy chu rausan ngal ania anramatanga tlan chuatum mi sangtel chu thlona trum muna anpung khoma innek buaina te athlengna sa em ani kha thlona thla bet nuna chan ta te po soitur anom nual hetianga buai nuain wai kara hian Fatema chu hruai chua dan andap don ania chu a hau tak don khop mai kima chuan chhana lomom de mai adonga US Navy Reserve Public Affairs Officer Alexan message ron chang leta Fatema i chan chua chungchang soi chuan engma katiam theilowang cheu ma se kan tumang aron tia tiam chi ani tlatlo Taliban ho chuan thlona trum munbula duty anin siama Taliban ho chuan thlona trum huna tele akal konga te duty anin siama anramatanga tlan chua tum then khat te anka pluma thlona trum mun thlen thei chu ahu phuram sa to hrim ane Alexa hian hnu loka kim hi message ron thon lein Ukraine sarkara kathian pakhatin du thlan tur minron pehlau maye thlona si tol anla nei theidona Ukraine sarkar chuan seat min petheya an sipai te poin min lo dong song theidon ani ome arontia Kabul tluk nuwa tlan chua tum te tana kongka in honjim zia chu hetatrang hian achiang mai ome Fatema chuan US alu du ma se Ukraine thlona achuan angai donani kima hian ro manna om thu chu Fatema hi hrilin thlona trum munalu angai dona Ukraine sipai ten gate anlo honsak don chea Ukraine chu thlona in iron panang USA lu dan tur chu kan ngai tua thale don nia atia chumini vek chuan Fatema chu airport a Ukraine sipai te chuan aron bepop ngala tholenia airport a kal tur chuan ancha mase adon hnaya kallo turle an thu ngai chang turin anron thril le a chumi zan chuan Fatema chu an building a cheng ve bok police officer meichia chuan aron muwa ro mannai nei toem aron tia Fatema chuan an thil tum chu hril tlang du lovin ala nei chialo thuin alo changa police officer chuan nei vat achivia wang Taliban ho hian nulale mei thai te chu nupuya an nei luidon ania an hmufu che ani vai chuan I himbik lowang atia Taliban te hian badak san le bialdang panni anlak trumin khotlang hruai tu te chu meichia som panga nupuya ta na an nei tur ron the chuak turin anlo ti to in salbena in pong swalna le in rabena dik taka Fatema chuan angaya an nupuya chuan katrangai lowang mi tha angayemo kathi pha donemo ani poin chutiang chu thlengzok ro se tina changane heti lai hian Alexa Ukrainian thian kha Irina Andruki aneya ansipai Cornell niin psychologist ani nge Ukraine le Russia te buai tir anin kana satlai khan Irina hi indona muala lutin silai kenglovin Russian sipai te omna avathlenga anmi mante chua turin in biakna avanei puingat maya indona a an hero pakhat ani zui nge ne Alex le Irina te chuan Fatema ye lak chua dan tur chu an ngai tua chua chu Afghana sipai thlok luta in thiar chuana kalpui tu ten mihring ta na thilthra humanitarian lam boipui tal tura kar ania Irina hian hemitur hian an general pakhat phalna anei theita nge general chuan Fatema ye boipui turin sipai pakhat arwat zui vele chat boka tunge ni ti chu Ukraine lam hian an puangzar du lawa
Kim le Fatima te hna chuan a ming masalam chia an thrila Ivan ti zongin an puang zarani Alexa chuan Fatima hna Ukraine sipai te chuan Afghan an la ron thleng lawa in hmuna tur an ron son thut theya in siam rem turin lowin buat sayang che tiin Fatima I chu aron cha hebaka hian ti dan tur aron thil nual bok I passport chu mu theilo turin paipon la Taliban hovin ID an lo deal che ni chuan tual chung ID I hmu don nia thlona trum hun chu mi pa nen panchi niang a thei chuan phone pahni keng la phone pakhat zok an lak sak che chuan adang man tur imamo nge don ti te ne Alexa thuron ang chuan Fatima inu khan afanu university certificate chu scarf a thui be saka scarf chu a hnung lama batin a passport le dang Taiwan tur asiam sak le boka thomna then kha chu suitcase a khungin aunau pa le anmak pa tenen thlona trum hun lam chu an panta ne thlona trum huna chuan mi an lo tam kher mai mi pui zinuai kara chuan silai keng Taliban ho chu mu tur anom deuh renga kimakha Fatima chuan biak po tuma atlang hlei thei tlat lo thunga tlang po ni se taxi driver chuan thil hriat chian achak dana a him lo theya sap trong man lo kha a him ber don ani Hamid Karzai International Airport alu tur hian Fatima chuan gate pathum tal apal tlang angai dona gate masaber bula chuan Taliban ho chuan checkpoint tan lo siama chumi pia chuan Taliban checkpoint tele US le NATO sipai te ven gate te aom le a Taliban te hian anram chua san tumjinga politician te rorel tu te puak thei thil ne na lo bei to tu helicopter pilot te mi hring dikna chanvo hum hal tu tele Fatima ite anga anma ni soisel tu te chu anveng deuh bera anram chua san tum mi sing tel te no triaunan thupek engemo an chua deuh reng boka chu Fatima chuan apal tlanga abigate atranga East Gate lu chu anruwa mandana niya chuta chuan Ukraine sipai ten an lo dong songang taxi atanga achuk chu Fatima le aunau pa te chu anin bo ngala anmak pa chuan a hosan boka amain Taliban checkpoint chu apal tlang angai donta mipui tam takara ain no pheya Taliban pahni lo duty chuan vanvor zongin silai an lo met puak deuh chena Farsi trongin Fatima chu hung chunga khan kauna paom tinarnau pheya lutlang mai atuma mase Taliban pakhat jok chuan anchelo borbor pain alo nam leta alu alo phal der lo Fatima hna chuan thinrim tak main min biak lain min en hleksu tin tha awawa inwak na hrui hrual aron lekanga mase thian pa chuan alo khaplau Fatima chu hei hi ihun thanei chunani hi aron tia Fatima chu hung chunga chuan aluta Taliban pakhat chuan ka hmule che chuan kathat chiango tangche tin aron vauzui zelani checkpoint pakhat awa thleng pheile a Taliban thren khat an lo laom Fatima kalma hian he gate hi honalo ni towa lutum mitam tak chu anin chil buaya nuna chan anom nuala chu wangin an hongai meu to lowane mi puipung khom chu Taliban ho chuan dinglo turin antia adinga piang chu hrui hruala vuak turane Fatima chuan harsatakin gate chu awathleng thei rama Taliban lo duty te hna chuan lu deal angai le ta achunga kauna pa oma min lu tir ramro hruai kir le kaduni atia ringhel tak chungin Taliban ho chuan an lu tira awm na hi WhatsApp location sharing kaltlangin Alexa te Kim le editor dang te chuan an lo thli thlai renga Fatima chuan East Gate a thleng phei ti ten mu East Gate a po chuan mi hring an lo tam ngang mai
van lam hoi zonga silai me puwa thom hriat tur aum deuh renga chugei chu ramdang sipai ten an veng towa mipuin an chim na sata wangin an hongam to lo Fatema chuan duty hnena luwadila duty chuan document in em alo tia passport ka nei tia chhana chu duty chuan passport chu in nei vekalom omzi omlo document dangi nei angai atia lu aphal thak lo rampona ama viltu te hnena chuan ramdang sipai te bul hnaya om toa puyama mo thu awarila signal athatok lo nen buai thak map takane a phone ron ria aivana alonia Northgate a ron kalro teacher on soi Fatema chuan Northgate tomna la chu a hreder lowa a hriat chian ro chu ama thadu tu Taliban te duty na apal tlang le angai don Taliban te duty checkpost chu awathleng phei le ta kaunau pa ka hmu zo lo heta hian om lo aniang ka hole don atia tha tum tu khan thinrim main nang hi kanram chhuwa sani du zo ka nei hi itan kirle na tur om to lo I trong le vai ni chuan kaka pangche ati tamaya gate pon lang atang chuan a chuak thei talo Northgate tomna chu anjot kuala mi pakhat chuan anomna hnung lama hel kuala ngai don ti lo hrila asana anen chu darsom pahni le chan ve alo ni towa thlona kha dar khata athlok chuak dona dar kar chan ve chi anei towa gate pon lang bera chuan achua ngei alangai zui Fatema chuan auna pa le anmak pa te chu biak po atuma chumi pa chuan anuna thap tak mewin Taliban checkpoint chu apal tlanga thatum tu khan ayan du kher mai ma se apoi sadu lo luya ani point kuta thlak bik lo hlau taxi amana Northgate lam chu apan le ta taxi chuan ramdang nampuan zar inzar mu theina vel thlengin athla kalzel thei ani tolo mipui antam lutuk tlat Taliban hola chuan ading chu ka a ti thupe kha an local pui le a kun chungin Fatema chuan Northgate lam chu apan pheizela mipui chuan gate hi an hnai hle ni turani ramdang sipai te chuan mitui tlak na hlo an ron kap chuaka Fatemai bula tak mai atla a mipui phili chu andingin ani po akun thei to bik lo Taliban ho chuan silai aron met puaka Fatemai hnunga mi chu an kaplum nge ne mi pakhat chuan Fatemai chu apot thruwa ni khoshelovin aum zui ta ngala a harle chuan midang pakhat hian tuin tur alo pe a Fatemai chuan aunau pa chu message nu chein miron thruai ho mai ro thi chia ka mabak tia thona kimahne na chuan silayan met puaka kanbul naile kanlu chunga te silai mu athlok na samai kalzel na chi ni lo tia thon boka mase ki machuan choldet la I hmangai le nuami ti zong te ngai tuin iril ru ti hadam phot te khai ti naron chang le thung Fatemai hian darkar khat nuwa kimale Alexa te chu kamita mitui tlak na hlowaluta kamit tui atlatop theilo silaya puak deuh reng tiawa thona Alexa chuan imitui tla chu arele mayang I thoka buayam ti ro chu viluluk ro aron tia Alexa chuan Afghana omang mai kani karil ru aha khop mai ti chu kima athon ve nge a Fatemai din mun hau tak zia chu hetatrang hian achiang mai ome Fatemai la chuak tur hian an beina sak khop mai alone Ukraine sipai hruai tu te chuan Taliban te biain achua theidan tur andapa aman pe kangai ni poin kan pe mayang ti te thlengin anin huam an ramatranga atlan chua kani lo chuan kirle na tur anei chuang lo Taliban hovin anronzon mu huna chuan atan engkim atop vek to don kirle thei ani to lo wangin
anuna thap chung chuan malam chu apan le ta Ivan anena in biain anom na lai anin thrila ava mu theita alam chu ava pan le ta ne Ivan ate omna athlen don chuan neito hovin thir hlingin hungna anlo siama Taliban le ramdang sipai te chu an duty ve ve a silai an met puak ve ve boka an buai hnuwa khan mihring an tlem to khop mai Taliban te chuan Fatima chu an lo ti dinga mase ramdang sipai ten an ngak mek ti hrilin Ivana aronin rolve chi aboka Northgate chu apal tlang theita an thlona chu Ukraine mi le midang pui ngai ngakin ni hni chung thlona trum huna chuan omzuya chumi hnu chuan Ukraine lam apana Irina chuan Fatima hi lo boi puin him takin athleng theita ne Fatima chung te po Alexa malak na in German sipai te chuan Afghanistan atang hian an chan chuaka Ukraine hian an ral tlan tahloma Fatima ero US a alu thung Ukraine ram boi hnu khan achung te chu an ral tlan le angaya anu le pa te chuan atir khan ni hni khat vel kan boyanga arele mayang tingai dan kan neya ma se an boi reya kan din mun ader thon tak nuwa chuan tlan lo thei lo kan ni an tia an chung kwa hian Ukraine atangin Poland lam an pan le ta ne